Thuthlunga te hian a der i kan ti ngai lo. Vawiin kan hmu thei chu a tih zia hle mai a hei tunlai in hna lamah in buai viau mi. Buai tiin chuan kan buai reng chu ni mai kan hnai hian a zir ve bawk a maw thian han kawm a ngaihzawng te tak tak pawh kan kawm tha hman lo chu ni hi. Mahni chu i pa nen kawtah kawnah kan inhmu a, eng emaw nupui chungchang vel te kha heng a duh ve deuh tawh thu te kha mau te kha maw a sawi a kha kha eng nge i tum deuh ami? Ka pa hi mau awhna hi rei ve tawh maw? Ah hmelhriat a hmuh piang ah hian lo sawi thin a, ah sawi takah chuanin rilru ah te chuan a awm ve zauh zauh thin a, amaherawhchu A hran pa han sawi dunna hun hi kan nei meuh lo a, ih kan lo buai nen ani pawh a lo buai ve nen, ih a hran pa em chu kan la sawi lo a, neih te pawh chu kan la neih ve ang chu mawle. A hlim ṭum ah ngai kha mi hmana mi kha mi la biak reng. Sang sang i kha. Ani chu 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 UPC mak pawh a ni hmeng a. Chu chu kan ni ve ve chu mawle, duh ber te kan neih theih a tih chu in eng kohhran ah pawh kan lo mai ang chu mawle ka lo ti mai si. Hna ah pawh hei khawvel ngaihah pawh doctor lai nia i pa kan kohhran ah rawngbâwl tu nia mipui hnenah thu hrilh thin a a rawngbâwl na te i tih hmel hem lo maw i ngaihtuah chiang deuh teh. Chu chu nia a tak takin a a lehlam chuan chu chu nia kei pawh ka rilru kam ve deuh tu chu ih pa te han ngaihtuah chuanin mahni kohhran chhunga han hruai lut theih loh tur nge hi chu a rilru chuanin rilru tam tak a insual viau amaherawh chu a harsatna awm turah chuan ka ring lo a ah kan lo inneih theih te nih chuanin ah hmeichhia zawk tak zana chu mipa kohhranah chuanin an lawi ve mai turah ka ngai a ah harsatna eng emaw chu a han thlen thlen ka ring lo. A hrim hrim ah UPC hi chu rin aiin an khirh a nia, a pa dam lai atang tawh khan ani hi chu kohhran chhuahsan emaw chi ni lo maw hetah kan kohhran ah erawh i pa te pawh kohhran upa te nen ang khitah zirna pawh ni se doctor te nia chutiang a kohhran a lut tur chuan i phal dawn mi le ka ti thiam a. Chu chu lo a rilru thil a ngaihtuah ve thin a maw? Ih harsatna te hi kan tawk ve palh ang em aw tih kan ti a, amaherawhchu a hmeichhia zawk an nia mi an duh tak tak a nih te chuan mipa lamah te chuan lut ve turah chu ka ngai harsatna chu a awm chuan ka ring lo. Mipa chutiang a nih chuan tawh a hma lam in hei mipa te pawh khan kha tih danah khan Beiseina kha nei sang riau a, rilru siam fel tum la a tha in hria. Ani chu a tlai tawh sia, thei mai dawn mi? Nia, a thei tawh mai maw? A chanchin te pawh ka inhrilh zel ang maw? Kan tih tih thlang zel ang. Mami, ei rel fel tawh em? Zanin chu chhung inkhawm nei hma ang u hmiang, i u kha rawn koh la. Aw, ka hman a ni mai. U i hman em lo phei la ka nun tawngtai hma te tia. Aw hman e zanin PYD inkhawm te nia chhung inkhawm nei hmat ka tha reng mai. Mami lo pawh zanin chu i siam hma la tiraw inkhawm kal tlai te tha lo e. Lukhum kawng a ban bi ni mai kei chu ka lo. Mami lukhum te kha khum la, zanin chu in hnenah thu tlem zawng sawi duh te ka nei ve a, tawngtaina kan neih hmain thu tlem zawng kan sawi lawk ang a. Engkim in hria a, tunah chuan rawn puitling chho ve tawh a, nula tlangval te in lo ni a, mami pawh ni se mama pawh ni la, ih in te te changa Pathian thuthlung dik kan hrilh thin cheu kha in hria in hriat reng kha pawimawhin ka hria a, ih nakinah phei chuanin hei ih nula tlangval te in lo ni a, ih. kawppui tur te pawh in nei ang. Chumi hunah te pawh chuanin eng ang mi pawh in lo nei nih pawhin kei chuan ka pawmpui vek cheu a, in hriat reng tur chu hei in pa pawh awm tawh lo mahse nangmahnina Pathian thu in awi a, Pathian in ṭih a, nangmahni in nungchangah te in chet danah te pawh ni se Kohhran in belh tlat a. Thih thlenga Pathian thuthlunga rinawm taka in awm kha ka duh em em a, chu chu in hnena ka thusawi duh chu a ni. Vawiin chu program va hmang rei ve. Khawm banah ṭhana in program kan hmang leh a, ka ding in hmui tih deuh thut. I hnenah sawi duh pawimawh deuh mai ka nei a, phone ṭang sawi chi ni bawk si lo a. Enge sawi vat teh? Sawmsawm, min duh tak zet rawh. I hria alawm, ka ding in zawh thut ang. Ka chhungte hian mo nei hian sawi in sawi ve tawh a. Ka inzuina pawh rei ve tawh a, palai hi ka rawn tir ve tawh mai dawn mai ka ti a ngei ngei ta. Upat ka thu hrilh thin che kha i pawm thei tihna a mi? Eng thu maw? Kan rinna kan thuthlung Pathian thu ka hrilh thin che kha. Thian thu te chu kan rin te chu in ang vek alawm. Ni, mahse rinna dik a awm alawm. Ka sawi fo tawh thin kha. Robert, ka duh, ka hmangaih zia che leh ka duh zia che pawh i hre vek a, nang nena chhungkaw din hi ka duh chu chang leh ka tlak reh ber pawh a ni. Mahse, ka rinna Pathian chu tlawm hi ka phatsan thei lo a ni. Nia, lo sawi fo tawh thin a, i ngei dan leh i rinna chu ka dah sak khawp mai che, kei pawh ka lo zir chiang ve lo nia. Tilai vel hi chu mawi ngawt mai nichin khan zial bung ka in peih leh ringawt a nia tunge peih fuh thin lo tin chu maw PYD hian environment hi kan sawi kan sawi ve thin a a taka tih hlawh tin hi awm leh chuang si lo a hei hi chu kan inneih tur chian deuh chu ngai ni. Nia dik khawp mai kan vei zawng ngawr ngawr hi thil kan tia a dik thei lo tiang chu PYD kan nih chuanin hmalakna tha tak tak kan nei a tiang te hi kan vei tur nia ram hi an ram ngaw nei te kan humhalh tur nia zial bung te kan peih mai mai tur ni lo PYD tha lai kan nih chuan maw a hnu zanin chu kawr lawm ila a ka hre ka peih lo ka kohhran kawi chuang lo maw games khel ho ila fuh zawk ka ti chu awite thil hi ngaihtuah chiang lo a ni thianpa an takah chuan PYD tha lai te hi Lumenna te khuarinah te hianin kal hi kan awm ngai lo sin, a zahthlak viau sin hi i ngaihtuah chiang ngai em? Han ngaihtuah chiang teh, kohhran dang hi a tam zawk an ni zel a, keini kan lan si loh chuanin rawngbawlna te hi pulpit tlang atang chiah sawi tur a ni lo. Thuthlung chungchang kan sawi kan sawi thin a, mahse enteh thuthlung kan sawi a social media leh englo ah hian min troll nasat zia hi hran chu khawtlang a kan lan tam lo vang a ni hi maw ni takah chuan. I kan hriat tur pawimawh ber chu khawtlangah kan inhman bawk a, kohhran kan inhman bawk chuan kan tan a tha a ni, kan hming pawh a tha bawk. Chu chu kan hriat a ngai. Chuvang chuan zanin chu kal vek tum ang u zawkin. Dik chiah thianpa super light a BYD tha lai ve si thlan leihna pawh kan kal mang ngai lova kohhran dang hlir in thlan te hi an lai tawh a tunah chuan heng te pawh hi kan in tihhmuh ve deuh chu ngai ni kan sawi uar ve deuh chu ngai ni. Nia. Ni chun zan chu khawi inah chuan kal ila kan chuk lam mai dawn mi. Nia chuk lam mai ngu. Kan tum ang u aw. Kan tum dawn nia. Zanin pi wedding khawm kha hmun anih kha aw. Nia ka hria lo. Hetah chuan. Zanin ka hun tur chu engmah sawi tih pawh ka hre lo. Rilru ah nangmah bak hi awm si lo a. I over e. Kohhran dang nula ka chhai san daih mai tur che nia. Fiamthuna chi pawh nih loh chu kan PYD tlangval te in hetih vang hi lawm. An kohhran ah nula senior an tam em em. Pathian thuthlung an hmu ve laklawh tawh sia, Kohhran danga pasal han nei an hreh ve tawh a. Tak tak ena, kan fiamthu hluai a nih kha, Kohhran dang nula chu sawi lo, sakhaw dang betu nula zawng zawng ai pawhin nang ka thleng tawh che lo. I ti tak tak em? Nula senior ah min chhuang e aw. Tak e, chhuah lovang, lungai reng reng suh. Ehe saw en tu u, sulai pawh saw chhe lo reuh lutu. Kan professor fapa ni saw a fel asin, i star nghal elaw? PYD tlangval atan lova aw awm ve. Sang, tinge kohhran dang neih zawng i neih kher a? Kan kohhran mi ngei chu ka duh lawm, mahse kan kan mipa ho hian kohhran dang hmeichhia in ti deuh tlat zel a, an tha zawk aniang. Mipa te chauh hi kan dem a, hmeichhia te pawh hi kan dik bik lo. Kan kohhran PYD tlangval kan ngai thin tlat a, kohhran dang tlangval kan ngai changkang leh viau si hi a dik lo a ni. Sang, U Robert-a'n palai a rawn tirh tum thu ka lo hria a. Tinge lo hriat leh bik? A status en ve ngai lo mi? En nau, tunlai chu phone ka khawih hman meuh lo. Dil chhin ila chhun leh zua tih status ah hmang tur kha. Ui, Shikhar rim a tak lutuk. Remedy in ei ami? Ei nau, ngei ka tum lai tak ania. Nia Remedy ngei tum teh, tawngka mai ni lo, kan chet zia leh kan nunphung hian mite zirtir tur ni thei nia. Umm, sim ka tum lai tak ani. Ngei tumna rei tawh e, BYD nula tan chuan a inhmeh lo. Mahni pawh inhmeh thei lo chuan engtin nge midang rilru i hneh theih nga? Khawvelah hian thlemna ten nitin in min hip thin a, a pa rimtui leng velin min bawm vel thin mahsela Krista phatsan a nawm cheng na hlimpui ai chuanin ka thlang zawk e rinawmna. U Robert, min hrethiam dawn nia, ka rinna Pathian thuthlung hi ka phatsan thei lo a ni. Awm e, lo lut rawh u. E, lo leng rawh u. Ka pu hi awm em le? Aw, awm e. Enge pawimawh te in nei mi? A kawm lawk a nan duh deuh mawle. E, e, aw, lo, helama inpui lamah hian lo thu phei ula an ko ni aw. Inkhawm kan vang chiah a. Aw, helama hian in lo thu phei ula, inchung lamah ka han ko ni aw, tikhan lo thu rawh u. E nangni maw kha a lo awm hle mai in lo awm leng a. Nui, in tur te ka lo lak sak ta che hei. Awle, ka lo siam dawn nia. E nangni teh a va han pawimawh awm ve eng thil nge ni ta a? A, ka pu pawimawh a ni mai, Pathian thu ah kawm lawk che kan han duh malei buai viau loh chuanin. Umm a, chuti nih chuan eng lam hawi deuh a hria han hriat chian te ngeiin an duh deuh a. A sawi ta tawp mai la hei, a kohhran dang kan nia, i in kohhran ah hianin a ngaihzawng te a kan han nei ve a, a nupui pasal ah te pawh han insiam te pawh kan duh chho ve tawh dawn a, a chungah te pawh chuanin a koh Kristian theuh ni mai la, doctrine in ang lo leh rindan in ang lo te kan lo nih na zarah in kohhran rindan hi hriatchian kan han duh deuh mawle. A nih tak chu nih tak chu. Chuti chu mami nang pawh chutiang lampang deuh chuan mi i buaina nia. Aw a ni tih la in kohhranah hianin pasal nei mai tur ka nia in rinna hi han hriatchian deuh ka duh ve tho ang i pawh. E, in fel dun e, in rian dun. Ni e, Pathian thu hi e, Korinth thawn khat bung hniah chuan kan hmu a. In hriang a, Tirhkoh Paula, in hriang a tiraw? Tirhkoh Paula kha amah kha Juda mi ni si loin Tarsa mi ni mah Pathian mi hman a nia. Chu chuanin Bible hi Pathian thu hi engtin nge tih rilru leh taksa Pathian thlarau nen lo chuan hriatthiam theih lo a ti. Keini pawh kan thurin te hi han sawi dawn chuan a tam khawp mai a, aah kan thurin ah chuan keini chuanin Bible a kan hmuh angin Isua chauh hi Pathian a ni, Baptisma pawh Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hmingin kan aah lo chang mahse keini chuanin ngatinge Isua hminga kan chan chhan hi Bible ah hmuh tur a awm vek a, tah chuanin nangmahni pawh an pang kha eng lampang nge khawilai kha nge inhriat chian loh kha. min han zawt ula, keiman ka thei ang angin Thlarau Thianghlim nen hriatthiam theihna tur chuin ka hrilh ang che u. Nia ka pu hei keini chu Trinitarian kan nia, Isua hi Pathian fapa a ni e kan ti a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu pumkhat an ni a, amaherawhchu chu mi hrang a ni tih hi kan rin dan a ni a, Isua Pathianna hi Isua chauh hi Pathian a ni, in kohhran chuan in ti si a, an chung lai chu a hriat chian a deuh kan han duh mawle. Isua Pathian chauh Pathian a nih theihna dana hi i hriat chian deuh kan han duh mawle. A nih tak chu nih tak chu. A, thingpui te hi han in la. Ni e, Isua chauh hi Pathian a nih dan hi kan han thlir ila. Juda te khan chu thunglaiah khan Lalpa kan Pathian chu pakhat chauh a ni an ti a. Chutah pawh chuanin Lalpa hi Lalpa kan Pathian pakhat chauh a ni tih chuanin Pathian kha pakhat a awm dawn a ni tih kha inhrethiam mek a tiraw? A ni leh ka pu, Isua chu Pathian fapa a ni lo mi? A, Isua hi Pathian fapa a ni a, Pa pawh a ni a, Thlarau Thianghlim pawh a ni. Amah hian landan pathum a nei a, mahse Pathian pakhatah khan minung pathum an awm tihna ni lovin Pathian khan lan dan kha pathum a rawn nei a, chu Pathian chuan a hming chu Lal Isua a tih vangin Isua chauh hi Pathian a ni kan ti a ni. In en anga Johana Bungriat chang sawmnga chang sawmnga pariatah chuan Lal Isua'n engtin nge Farisaite hnena tih Abrahama hma pawng ka awm tawh tih Abrahama kha thuthlung hlui mi a ni a, Abrahama hma a awm tawh Pathian kha chu Lal Isua kha ni mai lo mi? A han en leh ula, thupuanah pawh thupuan bung 22 chang 13 ah khan Lal Isua'n kei hi Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni a ti a. Chuti lo chu Lal Isua lo chu a hmasa ber leh hnuhnung ber kha an awm thei dawn em mi niang? Ani chuan ka pu a sawi tur pawh la tam anga zawhna pawh ka tam a, nakinah remchang te lo awm nih chuanin chipchiar zawk te pawh kan la zawt tura ih kan la inleng tura te pawh ngai ta ila ih baptisma hi in kohhran hianin in lo urhsun viau a ni ngai pawimawh viau mai a, ah kan in baptist kan lo rin dan leh in kohhran ina in lo ngaih dan hi chu a in perhsan viau mai a, hei hi In kohhranna in a ngaih pawimawh viau chhan leh in chantir, Isua hminga baptisma in chantir chhan a te hi a hriat chian theih chuanin lawmawm viau ang a. Ni e, ni e. Nia ka pu, kei pawh hi sawi tak angin in kohhranah hian pasal nei tur ka nia, kan kohhranah hian baptisma ka chang tawh tho a, in kohhranah hian chan nawn leh kher angai an tia khang vel kha hriat chian theih chuanin. Ni e, baptisma hi keini kohhran hi chuanin kan la urhsum khawp mai a, a chhan chu Chung Pathian ina mihringte hnena chhandamna thuthlung a rawn siam a kha baptisma tang lo, baptisma a a thi a thawh lehna kan pian loh chuan vanram hi kan chang dawn lo a ni. I Lal Isua in Mathaia khan engtin nge tih? Mathaia bung 28 chang 19 khan van a lawn dawn khan ram tinah kal ula Pa Fapa Thlarau Thianghlim hmingin baptisma chantir rawh u a ti ta a ni. A dik em? Tah chuan hetah tirhkoh Paula a ti aw, hetah Petera te kan han en anga, Petera khanin Pentecost ni ah khan tirhkoh te bung hnih chang 38 ah khan Bible ah khan Isua hming khan a chantir tlat mai ni. Engvangin nge Lal Isua thupek kha Pa Fapa Thlarau Thianghlim a nih chu ngatinge Petera khanin Isua hminga baptisma chantir. A chhan chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hming chu Isua a ni tih kha Petera'n a hriatthiam em avangin chuvah chuan Pentecost nia Thlarau Thianghlim dawng zawng zawng te kha Isua hmingin hnim phum ngeiin baptisma an chang a ni tih kan khaih kan hmu ang. A Pa Fapa Thlarau Thianghlim hmingin in lo chang a ni a, keini Kohhranah chuan Lal Isua hnung zuitu, Lal Isua zirtirte ina an kal dan ngei ngei va keini chu Lal Isua hnung zuitu te hi kan hnung zui ve na a nia. Chuvang chuan keini Kohhrana in lo luh dawn chuan Isua hming ngeiin Petera te, Tirhkoh Paula te chan ang ngei khanin in chan ve a ngai a ni. A ka pu, inkhawm kan inkawm thei a, inkhawm hun a remchang in siam sak thei a, lawmawm khawp mai. Ni dangah sawi tur la tam mahse ni dangah te A remchang zawk ah te hun te min pe thei nih chuanin la inzawt chiang a, la inkawm chiang tur ang a, la tlai deuh tawh sia haw te kan han tum ve tawh nge. Nia, a bengvar thlak hriat belh te pawh a chak awm. Lo la leng leh ziah duh. A lo awm khawp mai kha min chu. E, lo ding lawk teh u khai. Hei hi umm Sihatla Local PYD tena chhandamna thuruk tih lehkhabu an chhuah hian Isua Pathianna te, baptisma pawimawh zia te a awm a, harsatna te neih chuan hei hi in hun awlah te lo chhiar ula, tikhanin ka han ka pe cheu ni rawh se. E va lawmawm ve, tikhan ka in chibei teh ang. Pathian thu in lo zawng a, a lawmawm e.